Umm Darzo tlangah kan awm mek a Mapuia a ni a Pu Vawra Pu Hmawra Pu Bia kan thlen in pa helai hmun hi a nuam em em a khawlaiah khuan ah Liandana run pandal M_Z_P inkhawmpui lian neihna hmun a awm a a thlang khu infiamna hmun playground a ni a aw. Khumi thlangah khuan dil a awm bawk a, ngawn nei tha tak zet a village reserve area tuna kan awmna tlang hi helai kan han hmuh hi lian dal a thu leh hla a kan mizo te ti hausa tu lian dal a inhmun a ni a lian dal a hi Darzo ah hian middle school headmaster niin hun rei tak a awm a chutih hun lai chuan helai hmunah hian a awm a ni. Hetah a piah lam hi J Shakespeare a Captain J Shakespeare a ani hi tarmit a tia Mizo tena kan hriat chumi kulh awmna chu a ni a Darzo tlang khi tah khian tlang chhip dang ahh kal lehna tur a la awm a hei hi Mizo te tan. Hmun hlu a nih piah lamah he Darzo tlang hi hmun nuam tak nula tlangval te tan pawha len thawvenna hmun tha tak niin heti hian ni chhuak a dawng a tlai ni tla tur thlir liam nan lah hmun tha tak a ni. Darzo tlang kan tlawh ni hi ni 27 khuang chawi thla 2022 a ni e.